kumsang nile pali mei nili ni in Defense Colony New Delhi ya Bangla number C480 bula chuan thlai zuara sumdong train hi alo oma chupa chu thlai zuara sumdong train ni ma sela athil zora chuan aril ruwa pelo hle mai chupa chuan Bangla main gate lampang chu ha thlir zau zau renga ani hian ningoma za chu Bangla chu alo thlir toa in nei tu te chet vel dan chu uluk takin nen thli thlai train ani hian ni tin in nei tu pa chu aron chuak train ani ti a hria hun rei fe alo en thlak to wangin in nei tu pa kho sajia chu a hre chiang em ani amero chu ni thum zet mai in nei tu pa chu pona chuan aron chuak to lowa chutiang ani wang chuan chu thlai zuara sumdong train chuan thil dik lo omani ti a hre thiam mai chuwang chuan chuin chua chuan enge thleng ta ti hriat adua wangin lekhathon pakhat chu gate veng tu pa hna chuan awapea chutia lekhathon apek pa chuan security guard hna chuan in nei tu te chu khoya nge an tin a han zot taroya chuin veng tu pa chuan in nei tu pa le anupui te chu Punjab an chung te in ne na mang tura an zin thu halo shrilane chu thu thlai zur tu pa na a hriat vele chuan mak atil hle maya thil thlen dan adik lowani ti po a hre thiam ngal arangin a phone chuala tu te mo hi hawa betani chuti phone a matnu reilo te a chuan lir thei amoza ti aron tlan ta khup maya chung lir thei atang te chuan mi omoza aron tlan chuk ngala chu Bangla chu mi te chuan an dap zui ta ne chu mi te chu Indian thatu pol ro member te han lo nia ro ti chu India ramina en thatu polian zet maya nei chu nia Hindi film entrin chuan kan hrengei poin narinom han sui zau talokila ro member zinga member poimo tak mai Black Tiger hanti mai Ravindra Kaushik hi yan sui masadonila ani hian Pakistana India tana enthak na thokin hunrei fe mai hathoka mase Pakistanin anman nuwa Pakistan zela ani hi ha boral zuita ani ama mingchoi hian Romeo Akbar Walter ti kumsa ni le som paku khan film ti chuania amero chu achan chin tarlan nai ro chu hani lem lawani tunai hian The Black Tiger ti chu tumle me kania tin chu baka project la zolo engomo zata ombok nia soyane Ravindra Kaushik chu ming thatakin na borala Indiaram chuan engtika ma athe hil to ngai lowang chutiang chuan ro chuan Indiaram tan na thatak tak an lo thok to thina tuna an mi umpa hi tunge mo hania engna chiange mo halo tho le kan thlirin kan ngai thlau zel to nia chuin nei tu pa chu ro member alo ni ve thowa officer no pangte po nilovin joint secretary level dai mai ni in officer lian zet mai ni ti na ni chu ani hi ro member zinga CIA ho ne na India thuru hlan chong thina ngai ania ama fe atranga an lo rin hlel to wangin ro member te chuan thlaiamo za chu pa chu an lo chuin an lo en thareng to ne amero chu finfiana mumal tak an nei thelowa ati sual nge yatia man ala omchi alo wangin uluk takin an thli thlaya hetian thi thlai mek lai hian a in atrangin ani hi abo ta phut mai Indiaram puma nasataka zon ania neumaza chu anu an chuibok mairo chu ani hi an man mai thelowa nikhat chu an mi zon lai chu Nepal kaltlanga United States athlen to thu chu han hreta phut mai chu thu chuan ro official sote chu a throng ema kumeng moza chu an mi zon lai chuan document singni chuang zet mai CIA ho hena chuan alo hlan ru to thrinani chu ro officer chu tunge ania CIA te chuan engtin nge ani hi an buma engtin nge an lam tranga an siam ni ro member hoina uluk taka han veng chunga Nepal kaltlanga USA thleng thei tamai hi engtizia nge ti te po chu kan thlirin kan ngai thla ho donia engpo ni sela ingai thla du zong te ni chuan khongai like le subscribe kha minoti sakve donia ro officer lemhlezet mai Rabinder Singh chu Amritsar Punjab palo piang ania apa chu Indian Army a lieutenant nani to train lieutenant ti hi American hoina hanlam dan ania British ho hi chuan lieutenant anti ve mai bok engpo ni sela sipai officer captain huichi ania officer te naute po kan ti theyang chu hetiang ani wang hian Rabinder Singh po chuan sipai lam chu atui ve dewa apa sipai ani mio wang le
physical atlin ve tho wangin Ravinder Singh po chuan kumsanga juku somsaria Indian Army chu hazom tani training azo nuwa chuan Gorkha regimena chuan an postinga officer alutani boka kum reilo tea chuan major ra akai sang chota chuti sipaya huneng mo chen atran nuwa chuan anundan chu haning tario maya sipai officer mani sela discipline noya hanom vel chu haning vetrin le hetia major ani lai hian ani chu roa chuan special mission altlangin deputation ada ania chu chuan anun chu atlak talok mai en thlatua hanran vel chu nuam atitario maya chu tiang ani wang chuan army chu sanjaya rela ro chu zom maduni ti chuan kumsanga chu somriat paruka chuan apa merriat tekaltlangin ani chuan voluntary in Indian Army chu achu sana ti chuan ro chu hazom tani hetia ro azom nuwa hian Ravinder Singh chu Amritsara chuan an posa Amritsaran post lai hian Pakistan en thlatu pol ISI hole Punjabi in lakran tumpol te in kara chuan athok ani bermaya an thuruk te chu ani chuan lo mu chu atum thin ani Punjab hian Punjabi in lakran du pol tam tak anom ti kha hretaila ani ho hian engtik lai mai poin Punjab zalena tur chu han sual vereng thina zalena sual kan ti khan ramboi lai anga in ka rup ero chu hom to chung lo amero chu Khalistani movement ero hi chu tunthleng poin anlakal pui rengani ka channel ngai thlarin te chuan bindi johala chanchina khan karon zep zau towa chuwang chun soi chung zum ngai lo tura ngai taila Punjaba atho nuwa hian Asia khothlang lam ramtea chuan athok chun zum zela Netherlands thlang te chuan ro tan chuan alo thok to trinani hetia tho chung zong hian sik in lak randu pol ho chu zui trin Netherlands atho lai hian anung chang chu haloin thlak ta vio maya ani chuan meichia hadu anna ai mai in zu hanina meiche han chai vel chu nuama ti zoka information poimo tak te chu merria lo nena lo hlan chona ching riau mai intelligence officer ina anti haulo tur chu hati zau thina amai ro chu heri chung hian ro senior officer te chuan ani chu han ring achan po aron zom nu reilo te a hian mission poimo tak mai chu ani hian atilo tling thea a hlotlin nawang chuan ani hi ro senior officer te chuan an za ani chu mission ti hlotlina chu han soidon taila ro ho chuan America sarkar thuruk poimo tak te chu mu andu a nei theidan han dap na sa hle chuan document nei du mai chu Ravinder Singh chuan aron nei thei hlo mai ani chuan afin na le athian kom tam na mangtangkain chu document chu ha nei theya ani chuan a soidanin CIA member USAID antia chuan mail riat laina hnaya nei ni ome chumi te kaltlang chuan ani chuan document chu ha nei theya chuan document du tak mai chu ro ho chu apet heitane hetianga mission poimo tak mai ati hlotin theya wang hian ro senior officers te chuan Ravinder Singh chu han ring zuru yin nulatenen nuam chen trin masela ani chu andu sak thawani tin athilti hlotlin chuan a promotion po chu a ngong boka deputy secretary atrangin joint secretary chuan a kai chhota zel mase hetianga andu sakna wangin ani chuan anundan chu sim matum chung lowa athilti trin chu ala tireng thomai an senior officer tele junior officer tenen chuan an party fo trina chutianga tan chuan poisa tam tak a mangral thin ani poisa adu wangin ani chuan income dang nei dan ngot angai tua a hlo chu ha kham meu lo ani hetianga sumle pai amamu wang hian CIA ho thangkama chuan a ok tanol mai sumle nula zule rui hlo adu lutuk na wang chuan ani chuan anham chu a phatsana aram tan chuan mitrangkai lo zet mai le phatsan tu te number haloni tane CIA ho chuan engtin nge Ravinder Singh chu han tum chat thei chume thratur chuan history tlema zong kan hriat ve ngai dona gold war kha kan hrethrewanga kumsaka jugo somnga bor vela khan America le Russia chu arukin anin do chara silai le rathum ta chu puak dur lo ma sela arukin anin beya hetiang ni wang hian cold war te po anti thin bok
an mani pani te chu in beilo ma sela ramdanga an thui hrui te chu hanin be tira an ni chuan an ral thuam tes nanan mangani berang an mani le an mani in beidu silovin an lam trang te chu anin be tir thrina ne political pressure anin petona ral thuama nasatakin anin boka anin tlan siang na sale tin chu mai baka sarkar thuruk tam tak chu anin ruk ton saka hetiang ani wang hian he kultura hian spy te chu han tangkai ani he kultura hian America te chuan Soviet Union chu an en thlana sa hlea an thuruk tam tak chu an lak sak thei tareng bok America chuan Russia en thlak na tan chuan en thlatu pol pakhat United States Information Agency USIA ti chu adin boka he pol hi kum sa hazgo somnga pathumadin khani in ramsang sha branch sang an honga India rama po he branch hi hon ve ani heti hun lai hian India chuan tu lam tangma ani lo thua soi thina US lampo atrang lowa Soviet Union lampo atrang lo America chu India hian engtik lai mai poin Soviet honen chuan in lai chi na thatak an nei thina chutiang ani wang chuan US chuan India chu uluk takin avil thin India rama cultural program te media event le thilpoimo tam tak an ti chang chuan USIA chuan an thei topin in ta lu dan an ngai tu thrina an thil tumpui ber chu India sarkar official thlem thei zon mu chu ni chung official te an zon huwa an thlem thei chuan ani chuan India sarkar thuruk te chu an nei thei don ani ti anin ria chung thuruk te chu Washington lama thon hlanan ka hlel hle hetianga tan hian CIA chuan India rama chuan agent tam tak an ron tira then khatina han soidan chuan Sikkim lal nupui hopkuk chu CIA en thlatu ani han ti ve boka heti hun lai hian Sikkim chuan lallan la neya an lalpa chuan American mi chu nupuya nein lal nuan puang ane ani hian en thlak na tho du wangin Sikkim lal chu pasala anei poni mai thei tin chu baka CIA chuan Indira Gandhi cabinet zinga chuan agent an nei ni te point an ria India le Soviet ho in rem na chungchanga te India in East Pakistan kumsang hazaku somsari pakhata abe na tura arwa man na chungchanga te khan thilpu dru omin an ria chungte chu US sarkarin a hrezel ni in mithen khat chuan an ria ne kumsang hazaku somriat pathuma chuan CIA agent pakhat chu New Delhi a man na ni tange ngeya an hnuai hian sipai bang mi pathum le civilian pakhat chu han lo thok nge chuti an man na zara chuan CIA chuan India ram chunga buan lo khurna sa hle mai ti an hretchuk chota zela India rama US embassy pakhata mi pakwa zet mai chu CIA agent an ni ti te po an hretchuk le ta zela ni chutianga India sarkarina CIA agent te ho aman tak ngau siawang chuan CIA te chuan ti dan tur tharan ru manta India en thatu zingami IBM o ro officer te chu an ni chuan an thun huya da an tumta ne ro agent te chu India ram ta na hrinom hle turangai an nia CIA te chuan an thunun thei po arinom lowa Amero chu thil tak chu CIA te chuan an ron bitum chat mai ti chuan CIA te chuan ro member zinga aduap kai de om ang chu an handapa Rabinder Singh chu an bitum ta ne ani hi kumsanga chu somriat parukan Syria Damascus khuwa India embassy a first secretary turin an postinga heti hun lai hian India sarkar chuan an fighter thlona te spare part an mulhei theilowa achan po heti hun lai hian Soviet chu ake cheme kane anu reilo te a chuan Soviet Union chu ke darin Russia te chu haron piang chhota khania chu hun lai chuan Russia le Syria te chu anin thian tha trina Russia ral thuam tam tak chu Syria chuan an stock ani heti hun lai hian Syria chuan Soviet Union ral thuam tam tak chu halo stock trawa chu wang chuan India chuan Indian Air Force ho man turin an thlona spare part te chu Syria tanga choklu an tumani heti angani wang hian Indian Air Force team te chu arukin Syria chuan an thona chu mission poimo tak mai ani ramdangina an hriat ve phalchi ni lova he mission ai hian Rabinder Singh po chu hatel ve achan po July hmuna chuan posting ani wang ania tin chu baka Syrian official tenen chuan ain mel hriat tha bokani chuita kan chu mission poimo tak mai le aruk theyang bera han kalpui ania mase Rabinder Singh chuan chu thuruk chu American ho hena chuan alo hril mia mai
India sarkar lain aruk thang berakal pui chu ni boksia ni khat chu Damaska chuan party tu te mo hian huai hotin Indian journalist Haris Chandola chu party a chuna telvea ani hi Syria hian kum ingamo chen chu halo khosatoa newspaper tam tak tan chuan alo thok to thrina ne chuta chuan Rabinder Singhan American diplomat pakhat India sarkar thuruk ashil papo chu haron kalvea chu American diplomat chuan Chandola chuan India sarkar thuruk chu ashevek to niangain thil thlendan chu alo soipuya Chandola chuan chu thil chu sarkar thuruk ani ti ashriata wangin American diplomatina ahan shetamai chu mak ati mai chuwang chuan Chandola chuan tunhe atang ashriat nge ti zot taroya chu American diplomat la chuan thuruk ani ti sheve heklo le Rabinder Singha First Secretary Indian Embassy a thokin min hril lom le ti in chu chanchin bumi Chandola chu halo hril le ve mi mai India thuruk chu thuruk po ani hlei thei talo ti na ni chu Chandola chuan makhi a han ti em khopa India officer zinga po an senior officer ina foreign diplomat nena sarkar thuruk poimo lutuk tak mai halo hril tamai chu makhi ati em India sarkar tan a hla theidona ni ti ashria thilni dan phung ani lo ziate po chu ashriatin Rabinder Singha chu Indian ambassador a chuan a report ta tin an concern department a po chuan a report ta vek mai ne chutia report chung chuan Rabinder Singha chuan India sarkar chuan action alata chuang lo chumin hukumeng wazat nuwa chuan Netherlands Indian Embassy a Rabinder Singha chu counselor angin an post lea a thil ti sual te wang chuan ani chu shrem mani lo hetia ni wang hian a thil ti than te chu alo war zual ta deuh le ngala CIA hola chuan ani chu han bitum chat boxia an chuina se ema thlem ruk dan han ngai tu thrina ni Netherlands chuan Rabinder Singh chuan party hau tak zet mai chu a tho deuh reng mai ti CIA te chuan an hrechiang ema tin chu baka Rabinder Singh chuan meichia adu ti CIA te hian an hrechiang hle hetiani wanghian CIA te chuan Rabinder Singh chu an target taran maya meichemang chuan CIA te chuan ani chu an thanga o di ran tum ta ni niawazat nuwa chuan CIA agent meiche pakhat chu thil puitling tur chuan an ruaita chu nu CIA agent chelo zet mai chuan Rabinder Singh chu a han thlem tranta chu tianga han thlem ta ka chuan Rabinder Singh nen chuan chu CIA agent meiche chu anin po tavio maya Reilo te anin kop ta chot mai ne chunu chuan adu dan in Rabinder Singh chu a bol kual vel ani ber maya a thun hoya ada mi mai Rabinder Singh la chuan meichia chu alom ema chutiang meiche chelo lutuk tak mai na a han zar ta ka chuan India sarkar thuruk te chu Rabinder Singh chuan CIA agent te chu a hril ta mi mai ne he meiche agent kaltlang hian Rabinder Singh chu CIA te chuan an thun hoya an da chhota Rabinder chuan tuna chuan India lam chu a on tawak lo American mi niang maya en ngai to ne Netherlands a lai atang hian Rabinder Singh chuan India ram chu a phat san chho tranta amero chu a ma po hian ani hi an lo tham ru zau to po ani mai theibok langsar taka atan nai ro chu Netherlands a lai hi ani hanti thungani a ma kan soitak ro agena alu nuwa American ho thuruk al ruk chuat chung changa khan CIA te chuan ani chu an puinin mi then khat chuan an ngaya ro member te chuan ani chu an rin le zual theina turin Rabinder Singh chu CIA te chuan an thuruk an rol ruk nia ngai ani bokani American sarkar thuruk te kha Rabinder chuan alaina nai kaltlangin aru chu kani kan ti to kha chu Rabinder Singh laina nai pakhat chu India chuan aron zin fo thrina Rabinder Singh ina po chuan aron thleng fo thrina ni amero chu Rabinder Singh laichin nai chu CIA agent alo ni ve reng boka hetiang ani wang hian ama fe to tangin Rabinder chu CIA te chuan an mang tangkai to niarin nani bok CIA te na an thun huai tak na mun chu Netherlands atang hian ni in alangani ti chuan Rabinder Singh chuan CIA tan le ro tan chuan na hathok tranta India sarkar thuruk poimo tak chu CIA ho chu apeta mi mai kumsa zago sungko pahnia chuan Rabinder Singh chu Kenya Nairobi an posa Kenya lai hian heart attack anei phut mai
in zaina turin poisa la chu khol anga tok bok silowa poisa a harsat na chu chuan lamin India sarkar neina chuan Washington DC a post a deal ta External Affairs Minister neina chuan deal na theluta amero chu a deal na chu sarkar chuan a phal sak lowani amero chu Rabinder Singh chuan in zaina tur poisa chu anei ta thowa Vienna a damdoin lian zet maya poisa tam tak sengin avain zaya heta in zaina poisa te hi CIA hoina an tumsak ni in atnuwa hian an hrele zelani kumsang azuko somkua pariat mate khachuan CIA te chuan Rabinder Singh chu an mamo em lowa amero chu an thun hwe chuan an da viu thomai mamo hun an la nei dona ni ti hrein ani chu an be chedu mi alo kumsang azuko somsari pali me ni som paret khan Smiling Buddha ti codename mingpuin India chuan nuclear ates rup maya Kovel pumpuya nuclear nei ram paruk na hani phata ti chu kumsang azuko somkua pariat me thla chuan Operation Shakti mangin nuclear chu ates le don ta heta ta khian American te chuan Rabinder Singh chu an mamo zual ta ne CIA te chuan nuclear test chungchang chu an lo reng lova chu wang chuan US sarkar chuan CIA te chu akam khat hial mai heti hun lai hian ram chunga Rabinder Singh chu aom miolova Rabinder Singh hian din hun poimo tak chu chel vai chuni sela chuan CIA te hian India ina nuclear attest tur chungchang hi an lo hrevek toin narinoma nuclear bomb pokha attest theilo mai thene ti chuan CIA te chuan Rabinder Singh poimo zia chu hrein an bethale ta hle mai Zoimo in Rabinder Singh chu India rama an hun puilama chuan a in ta tu chawa India sarkar thuruk poimo tak chu CIA te chu aro ruk le ta zau mai Rabinder Singh hi mi fing ve tak mai chu hani boka hetiang ani wang hian a tho puite po chuan an ring hlel ngai to lo a hmalama chanchin bumi na a thil ti sual a soi chua tak nuwa khan Rabinder Singh chuan thiam takin aruk theang berin CIA te chu a thuruk a hlan thrina kuming mozat rampona tho nuwa chuan kumsang ni chawa khan Joint Secretary in Raw Headquarter New Delhi a athok le ta hetia Raw Headquarter a tho hun lai tak hi American te ta na apoimo na chuni ta ne Raw member te na Southeast Asia Operation an nei na chuan ani chumo phurtu ania Joint Secretary lai ania wangin thuruk tam tak chu akuta chuan a ron thleng thin hetiang ani wang hin CIA te chuan an tangkai puyem he na chel lai hian Rabinder Singh chuan Nepal chu a tlo ngun hlea achan po Nepala chuan CIA station chief in David Vocala chu aom wangani David Vocala chu CIA ho tu Nepala chuan ania Nepala American Embassy a chuan councilor angin na thok thung ani hna hian Rabinder chuan athuruk te chu a hlan train Nepala azin chang hian anin mufowa thil thlen dan tu reng kim man ruam man dun trin bok Rabinder Singh chu technology lama chuan a sang vak lowa hetiang ani wang hian CIA te chuan a big takin training an pezui ta ne hetianga training thatak aneya wang hian kumsang ni le pathum malam te khachuan Rabinder Singh hian rin hlel akai reng lo India sarkar thuruk te chu aruk theyang berin US nena chuan athon zei mai ne CIA ta na athon nuai hian Rabinder Singh nun dam te chu ain thlak danglam na sa ema CIA te chuan poisa han petnem hle mai boxi ti chuan nuam satakin akhosa a ina chuan party a thro fo trin tin a in mai ba ka hotel man to tak te chu a luwa thina chung hotel changkang tak chuan a junior te chu a hruai lut thina ti chuan an ni chu hrai ruin an hne tang chuan thuruk poimo tak chu adop chuk ta thina ne chutianga han party na tanga a thuruk lak chu te chu America hne na chuan a pele thina Amero chu an zurui laya adop thina wangin tuma chuan ani chu an ring hlel lawani Amero chu kumsak ni le pathuma chuan Rabinder Singh chuan a tektik ngai chu a han thlo lea a junior officer pakhat chu party na chuan somin a han hrai ruite te ti chuan zona poimo tak te chu a zo tranta Amero chu tun truma chuan a tilutuk ta hrat tani hemi trum hian a junior officer chuan Rabinder Singh chu a ring hlel ta a rin hlel thu chu a soi chuak du mai lo ti chuan an party chu ni dang ang bokin an bang vele maya ma se atu ka chuan a junior officer chuan
ro secretary in charge Amar Bhushan ne na Rabinder Singh chu a report ta Rabinder Singh chuan a hnet atangin department information tam tak ruk chu atum ti in a hek ta mi mai a thil ti dan chuan ro internal protocol te chu abo chia Rabinder Singh chuan a department chan ni lo thil dang reng chu angai ven tura ni lo ma se ama chan ni lo thil dang po angai ven hle mai ti ro te chuan an hretchuk chhota zel Rabinder Singh khosak dan chu ntoi dan pa ngai ani tlat lova amero chu anila chu joint secretary ani luo mai boxi an ho tulian tak ani boxia chu tiang ani wang chuan han rin hlel mai po chu harsa han ti viau lo thei lovin ani chu rin hlel lisa chuan awm lo thei ta boxi lo ro ho chuan aruk theyang berin Rabinder Singh chu an chui chhota ne kumsang ni le pathum December bor vela tang chuan ro officer te chuan Rabinder Singh chu pindana ain kal khum thina ni ti te han hria tin document tam tak chu thla lain copy dang asiam thina ni ti te po an hre chhota zel chu copy te chu in lama a hon thina ni ti te han hria tin a thlak te po camera thatak tak manga lak ani ti te han hrele ta zela tin a thlak te chu hard drive a chuan da in CIA ho chu a thon thin ni in an ring chhota a internet protocol man te po chu a big thaga thuam ani ti te han hre chhota zela a hard disk le a laptop patang te chuan a file poimo tak tak chu a delete thina ni ti te han hre chhota zela ne aruka an chui mi owang Rabinder Singh chuan chui ani ti chu hain shelova ma se ro officer te chuan an theyang tokin an chui zel si an chui nakal zela kuming wazat kalta tangkhan ani chuan CIA ho ne na document poimo tak tak sing ni chuang set mai hlana ni ti an hre chowa an document te thala thina ni ti an hriat tak atang phei ka chuan senior ro officials te chuan ani chu an ring hlel zul ta ema amero chu ring hlel ringot ma sela a thil ti lai tak chu han man silo kutaman na om lo chuan a che dan a rin hlel om ti wang ringotin man ngot thei ani silowa chu wang chuan a photocopier a chuan virus thunlu sakin a thil ti daneng kim mai chu en thla kan tum ta ne file copier piang chuan a copy te chu senior officer nena chuan an virus thunlu chuan a ron thon zela ni som paruk chuan chuita ka chuan senior officials te chuan digital copy confidential document poimo tak tak mai zani som zet mai chu an dong ta ne chung thil zong zong chu Rabinder Singh chuan photocopier manga alak ani ti te chu han hrechiang ema arukin Rabinder Singh chuan document poimo tak tak confidential kan tiang chi te chu alo copy thina ni ti chu han hre chhota ro ho chuan ngoi liam pui mai han tum talo ma se chu tiang chuan thalak chu a copy thina ni ti chu sharingot ma sela chunga thalak copy te chu tu hne na nge a thon ti hriat chian an dua a thon lai tak man an dua uluk taka en thlak ri zel phot chu han tumani ti chu kum sang ni le pali January thla chuan ro history a avoi khana tan joint secretary chu ro officials te chuan aruk theyang ber en thlak na chu han thok chhota a hmalamin an en thlak an ti to thin tak na in a hu ho le ur sun theyang bera en thlak na kha halom lem lova tu nai ro chuan an thei pato pin ro chuan Rabinder Singh chu an en thlato heti hun lai hian mi som ni zetin Rabinder Singh chu an vila a chet vel na engkim mai chu en thlak vekane ti chuan counter intelligence and security ti chu ti nun nania a office computer a chuan virus an daluta a in le akara po ngai tharuk na handa avek tin a phone te po chu aruk theyang bera chuani to a tuna chuan a chet vel daneng kim chu ro te chuan an hrefek zel to ne ma se thlathum chung zet mai an en thlang hnuwa po chuan ani chuan tuemo rin hlel om tak han mu anei lem lowa a phone man an han chuingel point thil rin hlel om lam ha soi ngai lo ma se a thil ti thin pakhat chu hala ching dok lak hlea chu thil chu document confidential hote chu ala copy fo thina ni ti chu ni chu tiang chuan document poimo tak tak te chu copy fo ma sela chung a photocopy te chu tu hena ma a pe chuak box silawa a che sual hun chu an changat ngat mai ne chuta ro te chuan an history a an voikat ti na tan thil poimo tak an ti ta kumsang ni le palia chuan ro officials te chuan headquarter na thok zong zong chu main gate a chuan an ti dinga han bag te chu an check sak ta thut mai chu thil chu surprise check ania
ro history a voi khatna hani bok an tumber chu Rabinder Singh a man chu nia amero chu tun truma po hian Rabinder Singh a chuan engma thil poimo alo pai pon lo a bekte po uluk taka dapania ma se thilrin hlel om pakhat ma a aklo ani atuka chuan ro chief CD Sahai chuan meeting a kowa ama surprise check anti chu tu emo hanti buai tumna hani lo thu a soya mase an security ti chakna ta na an man ro man mai ni thu a soi thungani he meeting a hian Rabinder Singh chu joint secretary ani angin na telwea Sahai ma chuan engma chu ha soi ngam lo amero chu meeting zone nuwa chuan senior officer in enkol dan turani lo tin chu thil chu athin rim pui ma ang buan mai heti hunla hian Rabinder Singh chuan ro counter intelligence te chuan ani chu anzui rureng ani ti a shelo poni mai thea chuti hunlai chuan a driver te a office divai tu tele a ina veng tu te po chu ro member en thatu te vekan nia ani chuan a chet velna zong chu an en thazelani heti hunla hian ani chuan chungko thil poimoa US a zin na dila ama point US a chuan kumtin voi khatal chu azin ngai thinani chuta chuan afa tele alai chin tam tak anom to boxia hetiang ani wa hian kumtin mai chuan chol dilin US a kal chu hadil thina India sarkar poina phal sak thinani amer chu tun truma chuan thil ni dan chu a in thlak ta ani chu national security thila rin hlel ania America rama zin chu phal sak ani lo chol adil na po chu an ho tu te chuan an reject saka apu te ho thil ti dan chuan Rabinder Singh chu atilom lo hle thilom dana diklawani ti po a hret hiam ta ama chu an chui ni te point a ring hlel ve tran tawni ti chuan thil thlen dan chu a han ngai tu chowa April ni somni bor vela chuan CIS 10 ani chu anzui rureng ani ti chu aron hrechuak chho ve ta hetiang ani wang hian US lama aruk theyang berape matum ta ne kumsang ni le pali me ni khata tanga me ni li inkar chu sarkar chol ania chu hun rem chang chu atum ran mai Rabinder Singh chuan anupui nen India ram chu sandai mai hantuma atir lama kan soitak ro ho en thatu pakhat a in pona duty chuan me ni khata chuan anupuin in achu sanlai chu ha muwa ma se relo te ha mi pakhat nen an ron let vele mai zanriai khama chuan chu pa chuan in chu sana thil thlen dan chu hapa ngai viawa thilrin hlel om eng ma om lo ma se ni thumzet aliam to nuwa po chuan Rabinder Singh emo anupuye ma po chu ina tang chuan aron chuk ta reng lo maya a in pona ro en thatu pakhat thlai zuara anda chuan thil thlen dan chu adik lawani ti hrein ro officials te chu a call ta anni churon kalin in chu anon check ta kha hane ni da chuan Rabinder Singh chu ina tangin ni tin voi khat talaron chuk thrina a security guard te chuan ani chu an ven tlat sia wangin ro en thatu po chuan thil di dan phung chu a ven fi ngal mai ngam lo khane security guard la chuan in nei tu pa Rabinder Singh ale anupui chu Punjab an chung te in nei na mang turin an kal halo ti sia ro headquarter lam chu hriat tir nin ani po ranglamin anon kal ngala intelligence officer te chuan in chu han dap ta ni chuta chuan Rabinder Singh laptop pani chu han huwa amale anupui chu han lo to reng lo ro officials te chuan ngun taka han vil reng laya Rabinder Singh ale anupuin a in an hriat ho lowa an chu san thei mai chu mak anti ema chenaya in te po chu vadap ni in amero chu chunga po chuan mu tu rom chung lowane nasataka an han chui tak nuwa chuan Rabinder Singh ale anupui chu ni thum kalta khan Nepala an tlan chiati an hretchuk ta zela ina tanga an chuan nuwa khan Nepal nai ramribula chuan hotel pakhat chu han buka chu hotel book tu ming chu CIS station chief David Vocala kha hane David Vocala tan puinain aninu pa chuan Nepal lan thleng thei ti achiang ta heterang hian ro te chuan CIA tan kuming mo chen chu Rabinder Singh chu alo thok to ni ti chu an fin fia thei ta arukin ring helma sela fin fia na mumal tak a om lo wangin an shelo khania tuna chuan achiang ta war mai amero chu sebo nuwa sekong kharang chawane ro hoina an man thei main anni nu pa chu CIA safe house Kathmandu chuan an thleng to David Vocala chuan American passport lem chu siam sakin
an minga chuan Rasbal Prasad Sarma ti le Deepa Sarma ti sain an ni chuan kumsang ni le pali mei ni saria khan Austrian Airlines flight 5032 mangin Nepal latrangin Washington chu an pan ta ne ti chuan Rabinder Singh le anupui chuan him takin United States chu kumsang ni le pali mei ni riata chuan an thleng thata hetianga sarkar official poimo tak mai CIA en thatu ani ti an hriata him taka achuk ta ni ti an hriat tak nuwa chuan ro ho chu an mang angin an tal bui hle maya an turuk tam tak chu CIA ho kuta athlenga ni ti po an hrechiang em chutiang thil ti tu la chu man lawin achuk chu ni boxi ani chuan email ID tam tak chu hetiang thuruk thon nan hian alo mang to thrina a ID man pakhat phei chu Afanu Sukhi ne na in biak na ta na mang thin Afanu Sukhi chu US a to a Afanu ina poisa haron dil changa piang hian Rabinder Singh chuan CIA ho kaltlangin dollar som Afanu chu athon zia ti te po ro ho hian atnuwa chuan an hret chuak le no ne hetianga Rabinder Singh a CIA ta na athokani ti an hriat tak nuwa hian ro chief CD Sahai chuan Delhi ya CIA station chief chu akowa in soifiana haput bok chu baka finfiana ta ti in Rabinder Singh a fake passport te baka document then khat US ne na athon copy te po chu ape boka ma se CIA station chief chuan apu na zong chu apha hul hak mai Rabinder Singh anen chuan in zom na an nei lo ti soin CIA te chuan India engma thil ti an nei lo ni omin na soine Rabinder Singh an US apan mai hian CIS te chuan Rabinder Singh man na turin finfiana tamtok tak an lo nei to a chu baka ro te chuan National Security Advisor Brajesh Mishra ne na tangin man phalna handil boka amero chu ani hian man phalna alo peri lo ane man phalna apek lo chan po Rabinder Singh chu tu ta na thok nge ti an hriat du wang ani thu Brajesh Mishra hian a soya tin chu baka India rama general election at nai to hle si ro chunga CIA spy a omani ti chanchin tharlama an thedar chuai chuan sarkar tan po mol phona ani theya wangin mipui hriata an puang zar ngam lowa Rabinder Singh po chu han man ngam lo ani thilni na dik tak chu ha chiang ta sarkar lain an political career an ngai poimowa en thlat ten om tak mai chu man chu ai chuan an political career chu ngai poimoin in thana an chaklo chu an hlau zok ani in thana zo nuwa ani himan tum ania chutia an thil ti tum an delay kwal vel chung chuan Rabinder Singh chuan thilom dan chu lo hre chuakin India ram chu achu santawang wang mai Rabinder Singh an US apan nu June ninga kumsak ni le palia chuan India ram president chuan article 311 chapter 2 mangin Rabinder Singh chu a hna tang chuan aban ve ta chek maya he India constitution hian president chu central government officer te inquiry lalowa ban phalna apet heane aban chu atraviowa amero chu tlai ma to ne chutia Rabinder Singh ani na dik tak an han hriat chu ta hnuwa chuan Rabinder Singh chu US a chuan tlan sin CIA te chuan an ta na tangkai na nei to lo chu an tran puidu talowa poisa po an pengai to lo hetiang ni wang hian Rabinder Singh chuan sumlama harsan na lian zet mai tok ta India sarkar na train lo anei to boxi lo ane ti chuan CIA te chu ama tran pui tur chuan a han ngen thrina ma se CIA te chuan an tran pui du to lo India rama chu san nu kumeng wazat nuwa chuan Rabinder Singh chu alo tla cheta a rilru lama le sumlama chuan apa cheta view mai India rama tanga tlan chiat nu kumsom pani kumsang ni paruka khan India chuan Washington DC atrangin thuthon poimo tak andonga chuta an thu hriat chu Rabinder Singh chu athi to ani ti chune chu report ina atar London chuan Maryland a road accident wangin Rabinder Singh chu athi ti ania accident wangin athi nge CIA te chuan antana apoimo to lo wangin ani chu an thatta niang ti po chu hriat thiama harvio mai mishing chu kan thil ti te hi nakinal ha soizel turania Rabinder Singh po athil ti te hi ama te nan chuan an hmangei dona ama chu paril ru thatak po alo ni mai the ma se India rama phatsan miu wain phatsan tu ti a hriat larani kum khuwa to dona chuti line Ravindra Kaushik ve thungero chu Black Tiger ti a hriat larania
en thaturi nom le huai sen India ram ta na anun hlan tu tir hriat la rani ve to thung don ani nang lo boral ta la I chung te lai I then rul te khan eng tia angin nge an soi ve ang che a video sexy theilu tuk an tiang em an lo tiro palange ole tun trumatan chun khati zong khani le phot mai ro se pathian remati chuan video dang nen mule thui kan tum do nia